ole kan lo le ta Faith Production Media tangin in zawain chibai kan han book le chewa I thotan ni zirlai kan lo thleng le ta thotan ni a hian in chungchang thuwa thu hretu ti kan zir ho le don ani Mosia Khan athi don nai khanin ram tiam kanan an lut don ani ti kha ashia chiang em mayatin athi nu rei lo te a khanin kharam tiam kanan kha an lut dona pathianin a lo hruai to kha arsana tam tak an lo paltlang to nu ram tiam kanan an lu don tre pa khanin Israel fa te kha an hel le don ani ti te kha Mosia Khan an shia a ti chuanin khang an shet khanin ka ngai to helai hen Mosia ril runat tur zia hi ka ngai to ani Mosia Khanin khame Israel fa te kha ai gupta boy ta kha Mosia Khan pathian tran pui nai na hruai chuaka ti chuan khang Israel mi fa te nen khan achang chuanin an nui hawin chang chuan lungai na te po an tur hawin arin omani hun rei tak chung an loin zui to ti chuan khang mi te kha an thi san dona khang mi te thlen na tu ram tiam kanan an thlen don tre pa khan an hel le don ani ti an hriat khanin Mosia ril runat tur je hi helai hianin ka ngai tu pui ani ole hetiang che hian suala kan lo tlua pathian kan lo wa bo sana pathian ne na kanin hlana ti chuanin pathian chuan kan tluk le hun tur po hrema se min lo pom tho ani ma se pathian chuan min lo pom tho ma se la helaya hianin pathian ril runat tur zia he Mosia tang hianin cover tam taka chuanin vatom pui phavek lo mai la tlema zong chuan cover hriat thiam pui pha nin he Mosia atang hianin zirlai kan zira tang hian kan zir chuak ani clear tu te po khadiang lampang zong khanin pathianin min mangai em maya kan sualte min ngai dama eng angpon om mai la pathianin min ngai dam thin ma sela suala kan wa bo sanin pathian ril runat tur zia te hi clear tu te hiani kan ngai tu pui te po hi angain ka hriani helai kan zirlai tang hian chutiang tur zong te chuan kan ril ru te po han siamila a thome ole ti hianin kan zirlai chuan aron soya heng thu te Mosian a soilaya oki khazir tir tu tuin mo amma aron thak tur nena thil tul enge mo ashil laya oki nen ain angot ang aron tini aziz angani azir laite khang kai hruai te kha Mosia Khan a hre chiang em a an om thawak du lo ni ti kha Mosia Khan a hre chiang em ani ti chuan a thi san nuwa po khanin an mi zia hriat chian em awang khanin khang mi te kha an om thadu don lo ni ti Mosia Khan a hre chiang em maya khatiang khanin khang an ngai tu te khanin Mosia ril ru nat tur zia ani kumtam to chak to lo em mai boral mai tur nakin lokathi mai tur tan khan chuanin ril ru nat thak tur zia le kha din mun kha asha om tur zia te helai hianin ka ngai tua Mosia ril ru tur te ka vadon puini helai zirlai kan zira wangin kan zira tang hian ti hian kan zirlai chona soi thazela chu wang thuthlung bom zon tu levia chi te chu thu hretu tan thuthlung bom kianga dan bu da turin shil tarenga Mosia Khan amma thak tur hena zirtir da tu ruang amro mansa chu a hlan chhong ani mai lova atia ti chuanin thuhriat pui tur po atel boka dan bu chu mihring te thinlunga zil tura thil ti theina nei thinlung engemo angin achai bol ani ber mai tin kan zirlai chuan aron tar lang bok ani ole ti hianin aron soi thazela Deuteronomy bung somthum pakhata hianin pathianin Mosia chu alo zirtir to hla khaziak chuak vek turin ashil ti kan hmuwa chu hla chu Israel mi ten hena azirtir anga chu hla chu chang som pakwana kan hmu angin Israel thla te chungchang thua pathian hriat pui tu an ni don ani heta po hian pathian thupek te chu nun na nei mihring ang do chan an ni dan kan hmule boka niel hla kat sakhian midang te hena hriat tir chhon olin adar zau chak zok thina hla chu hriat pui tu alo ni chuan mi te chu an mani en fiana turin atur chuak theya an mani chungchang a soite po a hmu thiam tir thei thina ni tin kan zirlai chuan aron zek ani helai hianin Mosia Khan an lo zirtir to na kha an thei ngil a hlo ma wang khanin pathian khan hla zek chuak turin atia ti chuan kha hla zia chuani chuan kha hla kha an lo sak chuanin hla re kan sak chuanin a soya kan va soi ai hian kan rebel le zualani khang Mosia hne na pathian in hriat tir thu a pek te kha an lo
riat chian le zuan la tur tan khan ti khanin hla mang te khanin engeni azir tirani helai an thil lang chiang em me chu pathian thu pathian dan te kha Israel fa te khan an thei ngi lang ti ka pathian in a hlaw em a dan poimo zia hetiang taka an thei ngi a hlau em atang hianin alang chiang em mai ni ti thotan ni zirlai tang hian kan zir chuak thei ome oleti khanin kan lo du tok don lenga thlir tu te a hun nga ya kan i hmule thau don nia